cái ṭhian Isua em kỳ man nei em nghe ca mang Isua cái ṭhian ani Ka em môi lên ni em râu bụi si em zong nè ama ta bi ani veka ṭhian ani râu bụi tất cả nè tu tên nè alo kale uni ama kika ṭhian ani ti ava râu bụi ṭhian Isua em kỳ man nei em nghe ca mang Isua cái ṭhian ani Fakla lalpan Malsawmdawngzuali.